Thilmak le Hlauhawm episode 17 Thlalak mak le a Phena Chanchin omte video number 1 na azo hian bonus video ka dali a mizo mai chipan in until ton mak tak mai video a anlak kan clear hodon ani he Thlalak hi kumsang khachakwa somni panga alak ani a mai chano pang pakhat chuan a phir puinu mai kanga wanga boral ta thi chamvoi khatna a chuan a thlana tekalin thla ala a Thlalak alo chua chuan abula tuya chuan a phir puinu thla chu alo ding ve ani nupanhi chu restaurant pakhata cholin anin no puara he restaurant a siam tu chu Thlalak puin an Thlalaka chuan anrin lo deuh thil alo lang ve tat mai kan hmu ang hian he Thlalaka hian meiche pakhat le ai siam tu in kara chuan mial mai pakhat pa ngai lo tak mai hi alo lang ve reng maya he thla lo lang ve hi chiang taka ian chuan a hma hi lang chiang viau lo ma se amit khur thuk tak ero chu I hmu thayang a tak sadang chu a lang thei lawa a hmel hian chiang takin camera hi alo en ve ti a hriat thei ani he thla tu te hian tungi ani an hre reng reng lo ani he Thlalak na mun hi Pennsylvania a ni in hlui to tak chu siam tha in na thok tu ten an chei thalai ani he Thlalaka hian hen hathok tu te leilon do na hru la hian mai chian ni om tak thomhno alu atanga a ke thlenga thuam war veka in thuam chu I hmu thayang he thla tu hian makti in he thla alak lai hian mai chia chu tiang thomhno in bel an om ve om a hra si lawa then kha chuan leilon a puan war in bang a an ngaya he thil hi an oi lem lawa ma se chu po lo ni tereng se puan war hi leilona inzar angin alang lo tlat ani kan hriat angin hospital reng reng te hi ram huai emo tharau khovel a le leng te omna hmun ni a ngai thin ani a man lai huna tang to in hospital sang sang ril ru boi da na le en kol na te chu abik takin tharau wak vel tam du na ni a ngai thin ani a chan ni a lang chu man lai hun khan dam lo heng hospital a en kol te hian a en kol tu te hne na tangin ti du da na le ngai sakna an tur na sa hle thin ani he Thlalak hi I en chuan he pa hian straight jacket taksa le kut phor ben ang chi hi aha ni in alanga a kut hi a oma da be sak ani he mun hi ril ruboi te en kolna ani angin he pa tharau hi adam laya hremna na tak tok thin ni in alanga he a tharau adam lai po a hrem tak a nung thin hian a thi nu a po cholna ala hmu chuang lo ni in an ngai ani he chung ko choi te hian an som velo mi khwal chuan cho akil pui tlat mai he chung ko member pathum te hian cho an kil hawa Thlalaka alan ang hian chair pakhat chu aruak ani ma se he do kan hnunglam glass a hian he table hi langin thuthleng ruak ni a lang hi aruak reng reng lo he Thlalak hi chiang takin en la glass a khian thuthlenga lo thu ve meiche pakhat mel dang em mai le samdum zun mai chu thu I hmu thayang he chung kwa hian he nu hi tunge ani an hre reng reng lawa mi thi to tharau ha cholna la hmulo ni a an ngai ani nu pato khat chu thimhlima thlanmola lengin thlate an la kola hete an ho nu hian Thlalaka chon midang mihring nge tharau ti po hriat lo chu thla an lak sak ve hi alo ni an Thlalak pakhata chon thlan lungtam tak kara chon mihring zia ang tak thim tham kara loading chu an huta ani he mi hmuna thla latura an kal hian midang tuma mutur an om lawa chu baka hetiang huna thlan mola leng vel chu mihring pa ngai ani anrin lo thu an soi ani he in hi United States a in rang na sa ni a soi ani a lar po alar hle ani clear kal chon he in hun 30 is drive yak side chu tlo in a camera hian thil danglam hu fu atum hle ani he ina lo cheng to thin chung kwa te hian thla pakhat thom hnadum fual veka in thuam chu an hu thina he thla hian an in chung ati boina sat em awangin he in po hi an ro san pha hial ani he Thlalaka hian clear hian kut ni om tak a camera chuan ala fu a he Thlalaka lo lang hian thom hnadum a in bel ni in a hriat a kordum ban chin chu a hmu thei ani mithiam te soidanin he in bulmaya hian manlai chuan buddhist biak in aum thina he hmuna cheng thin mong pakhat chu khailum alo ni to a he Thlarau
he in sang ni a an soya an mu thin hi Buddhist pui thiam thita thla ni in an ngai ani he mun hi tar en kolna ani a he muna na thok tu pakhat chuan he thla hi alafu ani he hom hi tar le upa chaklo tak tak te en kolna hun ani a heng kum lama upato tak tak te hi he muna hian an hun top mangin an boral fo thin ani he Thlalak a hian tharau ni om tak boruak alang tlang thei deuh tho chu I hmu ang mihring ani chu arin om chia lo hle a he hola hian he thla hi dingin korvar ni om tak a in bel ani he thalatu po hian makati in a hre thiam lo hle ani he hmuna lo cheng to thin mi thi to tharau ni in a chen na hmun hlui hi a ron tlo ani thei mai angem he Thlalak na hmun hi California ram ani a he hmun hi thlanmol ni in he thalatu hian a Thlalak a thil lo lang te hi makati in mitam tak makti po a hlo hle bok ani he thlanmol circle bi khi chung ko pakhat mi thi to in phum na bik ni in he chung ko atang hian no pang thi to an om ni a soi ani he Thlalak hi chiang dewa ian chuan thlan pakhat zon chu engdang lam takin a chuna thlan circle pakhata chuan no pang ni om tak chu I mu thei bokang he Thlalak chung chang hi rin dan le ngei dan sang sang atam hle a mitam jok chuan he no pang thla hi helai hmuna no pang thita tharau kha ni in an ngai a he engdang lam tak po hi van atanga lo chuak ni in he no pang thla hi khovel ron fantir ni in an ngai ani he Thlalak po hi thlanmol hmuna lak tho ani a Thlalak a hian mi pano pang le apa pakhat ding I hmu ang chiang dewa ian ero chuan thil dang lam tak le mak tak mai he Thlalak hian kentil anei tlat he pa dara hian kut pakhat in a hnung atanga lo ku ani om takin alanga he kut hian he pa dar hi a tham deuh titi ani he Thlalak ani lai hian mi dang lo lang an om ve si lawa hete kut lo lang ve rengot hi hril fi a har hle ani tuna banas video kan lo clear don anga chumi ma a ka soilok du chu heteng ang Thilmak camera lak fu ang chi hi kan nei ani chuan a hnuai video description a khon ka Instagram link ka da a khuta khon milo pe thei ula video emo Thlalak pa ngai po ni se ram hoi lam pang ni lem lo te po milo thon thei ula kalom ngotang tuna kan video en how tur hi ka subscriber te jing mi pakhatin min lo thon ani a Delhi a mizo mei chepani in lu a thil thleng ani he in hi alo ma satu te po in thom eng mo chu an lo hre thin ani ome Em mà ống lầu mua em mà ống lầu em lớn nè em là vàng khá nhàng ở trên đun box à rồi cái charger cầm tiền em nghĩ cũng được nó box là cái ví tục ra Mọ làm con này nghe mệt tội làm gì đâu số lệ đối từ tội mà anh nghe nắng về oh my god ôi nghe tiếng gì lì à ôi cắn lú về lệ so machine lu tro ni tro machine lu pro mila ka pe en chin do lo oi ma hai box si lo oi gen nang le kam bom se de ha so ti so do mze oi machine lu tu ni oi ngi tingi oh my god an pia khoi em atangin lightin tukver hi aron chun anga akara thil che eng emolo omin chu bitha chu glass a hian alo lang ti don ila pon lam hi a thim vek boxi ani en chin nan ti hian kan ti sina chung lam atangin kutthla hi chiang takin kan hunge ya pon lama po kutthla hi kan hu mai ba ka tukver thlengin a eng ani ti kan hu thei ani anni chu pon lam a thim vek boxi kha amak kati na lai tak ani enge in ngai dan te comment lama lo soi ve chin te u
ka channel te in lo thlir awangin in chunga ka lawma min lo subscribe in min lo like ve nge don ania